next. Thian inkawm ngaih em em mai mi pasarih te hian mansion pakhat hmun fal taka awm hi an thiannu birthday lawmna tan chuan an book a. Zan lamah chuan party nuam tak chu hmangin rei lovah chuan an intur te chu an in zo ta mai a. Khua atanga hmun fal taka awm a nih vang chuan intur han lamna mai tur chu awm tawh si lo va, an birthday lawmna chu mansion lian tak a nih vangin basement lamah te chuan intur dang chu a la awm mial takin tiin basement lampang te chu en tur chuan an che chhuak a. Basement kawngkhar chu a lo in lock tlat mai a, kal chho leh ta mai lo chuan basement kawngkhar kalna chu ti chhe in Basement ah chuan an lut a, chu basement ah chuan thil hlui chi hrang hrang hi a lo awm teuh mai a, chutia in tur an zawn kualna lamah chuan chung zingah chuan box pakhata tarot card lo awmna hi an hmu chhuak a, tarot card te hi playing card kan tih te nen hian an in ang chiah lo va, tarot card hi horoscope ang deuha hman thei a ni a, sign chi hrang hrang neiin kan sign a zirin kan hma lam hmuna thil thleng tur te chu a sawi lawkin a hrilhfiah thei a ni. An zinga pakhat Hailey chuan tarot card-a thil inziak te chu a hrilhfiah thei a. Hailey hian naupang te a nih atangin astrology lampang hi a lo zir tawh thin a, mahse hun rei tak chhung chu heng horoscope lampang chi hi a lo hrilhfiah ngai tawh lo va. Tarot card danah chuan midangte card an horoscope chu sawisak thiang a ni lo va ni. Mahse birthday neitu nu ber Alice-i chuan sawisak hram tur chuan Hailey chu a lo ngen a. Hailey chuan a tirah chuan an hreh deuh va, mahse a thiante tan chuan tiin ani pawh chuan sawisak chu a lo rem ti a. Chutia Hailey in box a hawn lai tak chuan room chhung chu boruak vawt tak mai chuan a rawn tuam thut mai a, chu chuan Hailey chu a ti tim leh deuh va, mahse thianten a thil sawi hun nghak hlel takin an lo en reng a ni tih a hmuh chuan a chhunzawm leh ta a ni. Hailey chuan card 12 te chu dawhkanah chuan An tlar kual a, a lai takah chuan card 13 na chu a dah thung a. Birthday neitunu Alice-i chu rawn thu in a card chu High Priestess hi a lo ni a. Chuta inziah dan chuan Alice-i chu mi thil chik tak a chhan hriat duh mi, mahse thil chik avanga buaina a neih theih thu te chu a hrilh a. Hlawhtlinna leilawnah chuan a lawn mek thu leh hmanhmawh lova lawn tur leh a hmanhmawh nih chuan a chetsual theih tur thu te chu a hrilh bawk a. A dawt lehah chuan Madeline-i hun chu rawn thlengin a tawrawkat chu Hangman hi a lo ni a, chutah chuan technology chungchangah harsatna tam tak a tawh tur thu te mahse hlau lova huaisen taka hmachhawn tur chuan a ti a. Pace-i hun chu rawn thlengin a tawrawkat chu magician a ni ve thung a, Pace-i chu tu tih pawh hriat lovin direction hnihah a pawh then tur thu leh chutah chuan a tan tur thu chu a hrilh a, mahse Pace-i chuan Engah vak mah chuan a ngai lem lo va. An zinga pakhat Paxton chu bathroom lamah hian a va kal a. Hetia bathroom lama a va kal lai hian balcony lamah hian mihring pian ni awm tak thil dum hi a han hmu a. Mahse light an on chu eng thil mah chu a lo awm leh tawh lo va. Lucas-a hun chu a rawn thleng a. Mahse hnial buai deuh vang chuan Paxton-a zawk chu a rawn thu a, a card chu The Fool hi a lo ni a. Paxton-a chu a hma lam hmunah chuan thu awi tur leh luhlun lo tur chuan a ti a, a thiante tana a la din tur thu chu a hrilh bawk a. Lucas-a chu a rawn thu ve leh a, a tawra card chu Hermit a lo ni a. Hermit eng chuan kawng dik lo a zawh tir theih thu te, chu kawngah chuan hmangaihna a awm tur thu te leh A kawng zawh hma chuan fimkhur tur chuan a ti bawk a. Khawi atang emaw a pawisa dawn tur thu te chu a lo tel bawk a. Hailey bial pahlui Grana chiah chu a bang tawh a. Grana card chu The Devil hi a lo ni a. A hmangaihte nena an inzawmna tih chhiat avangin ramhuai, demon, chu a hmachhawn a ngai ni tiin pakhat a hlan a nih loh chuan pakhat a chan dawn a. Chung thil te chu A thlen a duh lo chuan chu ramhuai chu a hmachhawn ngei chu a ngai dawn a ni tiin a hrilh bawk a. A tawp berah chuan Hailey chuan a card chu han pharin thihna, death, hi a lo ni a. Chutah chuan Hailey chu a thi lo a nih chuan nun thar duhawm tak a tan leh theih tur thu chu a lo chuang a. A pawn lam lan danah chuan ti lang duh chiah lo mah se Hailey chuan chhung lamah chuan nuam lo tihna chu a nei ru deuh tlat mai a. Chutia tarot card game an khelh zawh hnu chuan mu turin an room lamah theuh chuan an kal a. Chutia light te an off zawh hnu chuan tarot card box chu amah chuan a rawn eng a, he thil hian an chhiatna bul lo inṭan tur a entir a ni. A tuk khua lo var chuan Manson chu chhuahsanin in lampang chu an pan a. Chutia gas station an awm lai chuan supermarket ah hian Lucas chuan scratch off lottery hi lo manin pawisa hi lo manin a hlim hle mai a. Zan lama an game khelh chu a thleng dik chho tan dawn niin a lang a ni. Alice-i chu a tuk lamah chuan hostel ah lutin amah chiah chuan a awm a, midangte chu party na lamah chuan an kal bo a. Chutia inbual zo chu a tik chhohna leihlawn hi amah chuan a lo inthlak thla ringawt mai a. Ngaihthat lohna em em pawh chu nei lo chuan a room lamah chuan a lut ve leh ta mai a. Chutia room a rei pawh awm hma chuan a kawngkhar chu a rawn ri leh ta mai a. Pawn lamah chuan nui thawm ni awm tak hi a hre zui bawk a. Chutah zet chuan a ngaih chu a tha chiah lo va, a hostel awmpui Natalie leh Claire te chuan an rawn fiam ni chuan a la ngai deuh va. Tichuan pawn lamah chuan chhuakin leihlawn a hma lawk a, a dah chhoh chu a lo tla thla leh a ni tih chu a va hmu a. A hnung lampang room tukverh bulah hian pian dum tak hi a lo ding a, light chu on in a hnung lampang chu an hawi let nghal thuai a, mahse hawi let leh meuh chuan kha thil dum kha a lo awm leh tawh lo va ni. In chung attic lamah chuan nui thawm leh tlan thawm ni awm tak te chu hria in in chungah chuan mi an awm ni chuan a hria a. Attic ah chuan lawn chho in attic chhung chu an en kual a, mahse tumah chu an awm tlat lo. Chutih rualin thawm erawh chu a la awm reng thung. Thawk leh khatah a bul hnaiah chuan bati hi a lo inchhi teuh mai a. Chutah a hma tak chuan Tarot card, High Priestess card kha a lo awm reng mai a. High Priestess chu a hma tak chuan rawn inlar thutin attic atang chuan tlain a phone chu a thlau a. A phone lak tuma thei leh thei lova a vah lai chuan a hnung lampang atang hian kut zum sel sul hian a rawn put a. Chu ramhuai chuan Alice-i chu inchung chhohna leilawn chuan a delh hlum tir ta a ni. Thisen te chu a chhuatah leh a phone ah te chuan a kai neih nuaih mai a ni. Tarot card ina a hrilhfiahna chu a la thleng dik chho zel a ni. An thiannu thih thu an han hriat chuan mak chu an ti hle mai a, chuti rual erawh chuan thil thleng palh, accident ni chuan an ngai thung a ni. Chuti an thian zinga pakhat a boral takah chuan kalkhawmin hrehawm chu an ti tlang hle mai a, Tarot card an khelh vanga boral a ni tih erawh an hre hauh lo a ni. Hailey leh Paige chu an awm dun a. Hailey chuan a naupan laia Tarot card a khelh thin thu te, a nu card a en sak apiangin thihna a thlen tur thu a predict zia vang chuan kan hmalam hun hi kan thlak danglam thei lo a ni tiin Paige chu a hrilh a. Alice chu tu pawhin lo awmpui pawh ni se, thihna chu an dan thei a rin loh thu Paige chu a hrilh bawk a. Chutia zante a lo rei takah chuan Lucas-a chuan Paige chu a thlah a. Chutia thlah zawh hnu chuan ani pawh chu haw turin subway lamah chuan a kal a. Subway station a thlen meuh chuan light te chuan rawn phe zuk zuk mai a, ngai pawimawh duh lovin a kalsan a. Chutah hla deuh takah hian pian dum tak hian a lo en reng mai a. Chu thil dum dinna atang chuan light chu rawn thim phei zelin a lampang pan chuan a rawn thim zel a. Hlauthawng takin chulai hmun atang chuan a tlan chhia a. Restricted area room chhungah hian tlan lutin chutia kal kualna lamah chuan newspaper pakhat hi a zuk rap a, an en chiang chu ama lem hi lo chuangin vawiinai thi dawn a ni tih hi a lo inziak a. Chutah amah tibuaitu ramhuai chu rawn inlarin rel chhungah chuan a tlan lut a. Chutah pawh chuan a la him chuang lo. Chu thla chuan rawn tibuai chhunzawm zelin a hmaah chuan a rawn inlar thut mai a, a hlau leh a phu nasa lutuk chu chu rel tang chuan tla chhuakin rel tlan lai chuan a rawn su hlum ta a ni. A tuk leh lama Lucas-a thih thuin a thiante an deng leh chiah chu Hlauhthawhna hlir chuan an khat tlang tawh a ni. Pace chuan a tute mah chu awm hrang tawh lovin awm khawm vek chu a rawt a. Hailey chuan a thiante hnenah chuan Tarot card an khelh vanga chung thil te chu rawn thleng ta nia a ngaihthu te chu a lo hrilh ve bawk a. Chutih rualin Grant-a chuan an ngaihdan chu a pawmpui lem lo va, chung thil te chu puithuna mai ni tih chuan a lo chhang thung a. Paxton-a ve thung chuan anmahni pui theitu tur Expert tak mi an mamawh ni chuan a ngai a. Hailey chuan anmahni pui theitu tur chu internet lamah chuan zawng kualin chutiang lampang article tam tak ziaktu Alma Astron chu an hmu ta hlauh mai a. Biak pawh chu an tum a, mahse a chhang tlat lo. Chuvang chuan a in lamah chuan an va pan chilh ta ringawt mai a. Alma chuan an thusawi chu a ngai pawimawh duh lo nge kawngkhar chu a lo hawn duh tlat lo mai a. Mahse Hailey chuan an thiante Tarot-card avanga an thih thu leh anmahni chu a dawt leh an nih mai theih tur thu te chu hrilhin chutah zet chuan Alma pawh chuan kawngkhar chu a rawn hawn ta a ni. Alma chuan Tarot-card an khelh ah chuan anchhia a ken telh thu chu a lo hrilh a. Hun hmasa lamah pawh mi tam takin an lo thih phah tawh thu te chu hrilhin Mexico-ah te, Woodstock-ah leh a vawi thumna atan London-ah a thlen thu te chu a lo hrilh a. London-a thil thleng bikah chuan pakhat chiah a dam chhuah thu chu sawiin chu chu amah nih thu chu a hrilh a. A lo dam chhuahna chhan pawh a card chu a lo chhiar ve lo vang a lo ni a. Alma chuan tarot card vanga thil thleng ni tih a hriat chhuah meuh chuan a thiante chu an lo thi zo vek tawh a ni. Miten an tawrh tawh lohna atan chu tarot card chu zawn chhuah a, hal ral daih chu a duh a, mahse a lo zawng hmu zo tawh lo hi a lo ni a. Chutia thiante an thih zawh tak vekah chuan Alma chuan a phak ang tawk chuan tarot card chungchang chu a zir chiang a. Chutia kum fe a zir chian takah chuan chu tarot card chu kum 1798 a Hungarian astrologer ta tih chu a chhui chhuak ta a ni. He astrologer hian Hungarian lal tam tak chu a lo hrawn tawh a, a thiamna avang chuan lalte pawh chuan an duhsak hle mai a. Tum khat chu Hungarian lalpa chuan an naute lo piang mai tur chu zir chiang tur leh a hma lam hun chu hrilh tur chuan a ti a. Vawi tam tak han chhiar nawn thin mah se chu Torokat chuan thihna hlir chu a entir a, lalpa chu a thinrim hle mai a. Astrologer leh a fanu chu a ram atang chuan a hnawt chhuak a. A lo sawi lawk tawh ang ngei chuan Lalnu leh an naute chu an boral a, Lalpa thinrim chuan anchhia an chungah astrologer chuan a thlen tir a ni tiin anmahni that tur chuan a sipaite chu a tir chhuak a. Astrologer chuan a fanu chu a chan a, Lal chhungkuate lakah chuan a thin chu a rim hle mai a. Lal chhungkuate chu anchhia lohin dark ritual chu perform in ama nuna ngei pawh chu a hlan a, chu tarot card leh a thlarau chuan inzawmna chu an nei chhunzawm a, Lal chhungkuate chu a mal te te chuan an thi zo ta vek mai a ni. Mahse hetah hian a la tawp tlat lo. He tarot card hmangtu piangte chuan thihna chu an hmachhawn zel a, he tarot card tihchhiat hmang chauh hian Astrologer anchhia chu tih bo thei a ni. Kum 15 liam ta a an lilam kha a hriat hnuhnun ber chu niin tunah Hailey ten chu thil chu an rawn ti chhuak leh ta a ni. An dam chhuah theihna kawng awm chhun chu Manson-a let a tarot card va tih chhiat chu a ni. Hmanhmawh tak chuan Almai in atang chuan Manson lamah chuan an kal a. Hetiang tlan mek lai hian leiah hian an motor chu a chhe ta tlat mai a. Hetia leia an motor a chhiat lai hian an motor hma glass ah hian inkhai hlum lai lem hi eng thil emawni hian a rawn ziak a. Chu veleh hlauhna chuan rawn manin Madeline chuan a tawrh kat a thil thleng chu a rawn thleng dawn a ni tih hriain hlauthawng tak chuan car atang chuan a tlan chhia a. Mahse thihna tur a pan lek zawk a lo ni. Thlarau sual chuan Madeline-i chu a nghawngah chuan hlingin hrui chuan a pawt kang a, a thiante hlau lutuk chu an ṭe chel chul mai a ni. Paxton chuan kal zel chu duh tawh lovin a nunna chhanhimna atan an in lamah chuan haw chu a tum a. A thiante chuan haw lo turin ti mah se an thu chu zawm lovin an in lampang chu amah chuan a pan a. Ani pawh chu thlarau sual chuan um zuiin Elevator ah chuan a tlan chhia a, elevator chhunga awm lai chu thah tum chuan a bei leh ta a ni. A la dam awm chhun thian pathum te chuan Manson chu va panin tarot card chu an hal a, mahse mak deuh maiin tarot card pakhat mah chu a kang thei tlat lo. An mang ang chuan Almai chu va biahin an va phone a. Alma chu rawn thlengin tarot card leh astrologer thlarau chu awm hran tir a ngai ni tih hriain dark ritual chu perform turin an inbuatsaih a. Almai chuan ritual chu perform in tarot card luahtu thlarau sual chu a lo chak hle mai a. Almai chu a hnar atang te chuan thisen chu a lo chhuak a, chutah astrologer thlarau chu a rawn inlar a. Tarot card chu Almai hma chu rawn theh thla in a card tur six of swords chu a hma chuan a rawn tla a. Chung chem paruk te chuan Almai chu chhunin Almai pawh chu a thi ve leh ta a ni. Hailey te thian pathum chuan chu thil an han hmuh chu hlauvin bakleng chuan mu leh mal pawh nei lo chuan an tlan chhia a. Pacy chu a thiante zing atang chuan a tlan hrang palh ta tlat mai. A tawrokata magician khan box chhungah chuan dahin a taksa chu hmun hniah chuan a zei bung ta a ni. Ani pawh hian a hma lam huna thil lo thleng tur chu. A takin a tawng ve leh ta a ni. Tarot card-a thil la thleng tur pahnihte chu a la awm tlat mai a. Chu card-a thil la thleng turte chu The Devil leh The Dead te kha a ni a. Hailey leh Grant atan chuan a huphurh awm duh khawp ang le. Hailey chuan tarot card-in an chhia lawh thei a nih chuan tarot card hmang vek chuan anmahni an chhia lawhtu thlarau sual vek pawh chu an chhia a lawh tir let ve thei a ni tih chu a ring tlat mai a. Chutia thil an sawi dun lai chuan Grant-a chu thlarau sual chuan a rawn pawt thut mai a, Hailey chu hlauin a tlan chhia a, mahse tlanna piangah chuan thlarau sual chuan a lo awm khalh hman zel si. Thlarau sualin Hailey tihhlum hma chuan Grant-a kha engtin tin emaw lo tlan chhuakin Hailey chu a rawn chhan hman hram a. Grant-a chuan Hailey chu rang taka card chu phawrh a chhiar nghal tur chuan a ti a. Rang tak chuan Hailey chuan tarot card chu phawrhin thil chu a chhiar leh nghal a. Astrologer thlarau chuan Hailey chu tihhlum tum chuan boruakah chuan a chawi kang a. Thlarau sual astrologer tan chuan A kat tur thihna chu rawn inpharin an chhia chu amah chuan an let tir thei ta hlauh mai a. Chu veleh astrologer thlarau leh a kat te chu a kang ral ta vek mai a ni. Hailey leh Granite te chu an dam chhuak hlauh mai a. Chutia haw tuma in lam an pan lai chuan Paxton-a pawh chu a lo dam chhuak ve hlauh mai hi a lo ni a. Khatia ramhuai sualin elevator-a tihhlum a tum lai khan hostel lama a roommate chuan a lo chhan chhuak hman hlauh mai hi a lo ni a. Hlim tak chuan an pathum chuan an haw tlang ta a ni.